M story channel ah ka lo lawm leh cheu a min la subscribe lo ten khawngaih a min lo subscribe turin leh like leh share te kha min lo uar sak leh hram hram turin ka rawn ngen leh cheu a ni e. Bukna leh tehna dik hi Lalpa ta a ni a, i brih zawng te chu a ngaihtuah thin. Chiarang hmangaihna mak ziaktu Lalnunngeti Tete-i. Chawi kham lamah chuan kan chhungkuain kan awm thap a, chutih lai chuan veng chhak lamah mithi kan neih thu an lo puang a, ka nu leh pa chuan kal ve ngei a that thu sawiin insiam turin an tho zui a, kan nufa chiah awm chu ka thla ngam zan lo, ka pi leh pu te lah lunglei lama an zin phei lai a ni bawk si. Nu, Bawihtea nen chauha ina awm ai chuan Ruati te in lamah kan lo awm ang a, in haw lamah min lo lam kawi mai ula. An insiam zo room atanga an rawn chhuah rual chuan ka lo ti thuai a, ka rin lawk ang ngeiin a tul loh thu an lo sawi. A lo kal a nih pawhin puitling takin thu in sawi ang. Lo vin khar khar emaw kha a chi lo a nia, a mawi ngai lo. I thinrim a nih pawhin insum hram hram ang che. Bawihtea hi i ti phawk lek vek mai ang, ti dap dapin in atang chuan an kal chhuak a. Tih tur em em a awm lo bawk nen Bawihtea chuan TV en a, kei erawh phone ka khawih tawp thung. Kawngkhar in kik karh karh ka hriat rual chuan ka tho thuai a, kawngkhar lam pana ka phei chu ka thil ngaihtuah avang chuan ka ding dat. Amah ngei a nih ka ring. Engtianga lo hmachhawn chi nge ka hre leh pek lo. Pangngai taka lan tum chuan thaw te ka han la leh te te a, zawi muangin kawngkhar chu ka hawng a, ka ring dik chiah. Lalruatsanga lek a ni. Lut turin min sawm dawn nange? A tih chuan ka ner nang nang. Ka awm sawn ve mai bawk. Bawihtea TV en a hmuh rual chuan a ding dat a, keipawh a hnungah chuan ka ding ve bawk. Hey, Little, ti supin a fapa chu a pan a. Bawihtea pawn a TV en lai ngaihsak tawh lek loin a pa chu a lo en ve kiau bawk. Ama, Bawihtea na lo tih chuan pan pheiin ka nuih sang a. Bawihpui, apa nih hi, ka duh loh ber chu ka sawi a ngai tlat si. I dam maw Little, ti lehin a fapa chu a pawm kang a. Bawihtea pawn a lo hnial bik miah lo. Midang chawi hi a duh viau lo thin a nia, a pa chu a hre hrang ve khawp mai. Nang i dam tha maw? Ka lam lo hawi pah a tih chuan darsan khum akin ka that thu chu ka sawi a. Kan pathum chuan kan awm a, a lo kal takah chuan thingpui tal lo lum sak ve loh chu ka ti deuh bawk nen. Thingpui lum turin choka lam chu ka pan a. An pafa chuan an infiam a, Bawihtea pawh chu a hlim khawp mai. In khatah cheng ila chu Bawihtea pawh hian nuam a ti zual viauin ka ring. Mahse engkim a nih tur ang a ni vek tawh a, thil thleng thei lo tur ngaihtuah chiam pawh chu a sawt lo. Ka lawm e, thingpui ka pek rual chuan a ti sup a, Bawihtea chu a ham deuh bui bui a, tunang hunah chuan a mu thin a, tunah pawh a mut a chhuak leh tawh tih hriat. Pawm kangin hnute chu ka pe a, Theodora lah chuan thingpui in pahin min en ngur a, ka zam ru ve viau mai. Chu chuan kan inpawh tawk loh thin zia a ti chiang viau ni maiin ka hria. Ka va mut ange, tiin Bawihtea chu ka pawm kang a, kan room lamah chuan pawm lutin kan khumah chuan ka mut tir a, chhuah tuma ka inher chiah chu Theodora lo ding run hmu thutin ka phu deuh zuk. Ka awm chu ka dawm deuh vang vang a, ani lah chuan khuma mu a fapa ngawt chu a lo thlek thung. Ka tel lovin kan fapa hi i enkawl rei tawh mah mah lo maw? A tih chuan ka sa zak mai. Keiin ka enkawl loin tuin nge enkawl sei tih a, min hnawhchhuah ni khan ka fapa pawh hi i hnawtchhuak tel ve tih i hre miah na nge? Kan nufa aiawh tur i thlan ni la la khan kan inzawmna zawng zawng a chhe vek. Chutiang chiahin pa i nihna pawh i chan daih tawh. Ka ti hmawk hmawk a, insum tumna ka nei lo. Kha leh chen kha ka thinrimna ka lo up bet chang chang tawh a, tunah sawi chhuahna hun ka nei ve ta a, insum tumna emaw ka nei lo hrim hrim. Ka tuar tur zawng zawng chu ka tuar tawh a, engmah chan tur pawh ka nei tawh hek lo. Ka fapa hi tuman ka nunah an luah lan ngai lo. I rilru kal sualin ngaihdan dik lo i pu nih zawk kha. Tunah chuan a la naupang em a, engmah ka sawi buai lovang. Amah erawh chu kum sawma tlin rual rualin ka fapa nihna angin ka enkawl khawp ang. Min dan i tum a nih chuan court ah pawh kan inkhing mai ang. A ti ve nghut chu awi lo lutuk hian ka melh tlawk tlawk. A lak atang hian eng chiah nge ka lo beisei le? Ngaihdam dil chu hla tak a ni. A chapona te hian a mit a ti del zo vek tawh zawk nge? Hetiang mihring hi i nih ka ring ngai lo. Chu bak sawi tur ka hre lo. A ni ngei hi ka lo hmangaih ve hman kha chu ni si. Ka fapa tan chuan misual ber pawh ka ni mai ang. Tiin a inher a, a chhuak zui nghal bawk. Kei erawh ka dinna ngaiah chuan ka la ding reng thung. Khang hun chhung khan min hmangaih ve tak tak lo a nih te ka ring a. A khawhar hnemtu satliah mai niin ka inngai hial tawh. Heti tak hian mihring an danglam thei dawn em ni? Bawihtea hmu tur chuan a lo kal zeuh zeuh thin a, thil hrang hrang a lo thawn thin bawk. Khap tum viau mah ila min hnial kalhna tur a hre leh dawn tih ka hre vek a, a awm dan chu ka inliam deuh tawp. Bawihtea lah thil hrethiam hma chi ni bawk nen a pa chu a lam deuh reng thin a, heti reng hi chuan min laksak mai te ka hlau rum rum. Bawihtea berin a pa bula awm a duh chuan ka inphal lo sa teh mah ila Ka lo dan thei a ni dawn miau hek lo. Vawiin chu Lucy te an lo zin dawn a nia Mambawi. Ka nu inphur zet hian a lo ti a. Kei erawh ka lo lawm teh chiam lo. Keimah hi dik loin ka sual viau pawh a ni mahna. Mahse kan hun kal tawh zawng zawng ngaihtuah chuan ka indem lutuk bik lo. Bumna hlir min petu chu engtin nge ka ngainat theih tawh reng ang ni. Chhun lamah chuan Lucy te nufa chu an lo thleng a. A fapa pawh chu a fel tawh khawp mai. Bawihtea nen chuan an inhmuh tirh phat atang chuan an innel nghal viau mai. I dam maw? Hlim sar a titu chu nuih let sakin ka that thu chuan ka chhang a. Biak vak pawh ka tui lem lo. I cher riauin ka hria, chawi ei tha thei lo nge? Awmze nei zet hian a rawn ti leh reuh a. Ka bul hnaia awm reng tura ka duh loh laia Pangrem ang maia min hnaih tlat chu ka dawh theihna in a tlin loh ka hlau viau. Theodora POV File ho kha en fel turin lo la la, vawiinah tih fel vek theih kan tum dawn nia tiin ka assistant chu ka hrilh a, a bu deuh nghat. I kal leh dawn em ni? a tih chuan a thusawi hrethiam zetin aw ka lo pawh vat a. Ka kal zin deuh loh chuan ka fapa hian min ngainat loh ka hlau a ni. Tun atanga min ngainat chuan ka tan pawh enkawl a awlsam dawn a, ka ti a, ani pawh chuan ka remruat dan chu tha a lo ti ve fu mai. I nupui ve hi koh leh tum nei nei lo em ni? a lo ti ve leh a, ka hnuai a thawk mah ni se unau ang maiin kan innelin kan inpawh a, engkim hi kan inhrilh tawn vek mai thin. Chu zawng ka hre bik lo. Koh duh mai ila a niin a duh dawn si lo. Tunah phei chuan min haw em em mai bawk si a, a rilru te han hahdam fel deuh se ka la ngaihtuah tha ang. Ka ti sup a, bu nghatin min chhuahsan a, ka chair chu ka ngheng deuh dawt. Luhlul nu, engtia reng nge min hrem dawn? Ka dawhkana kan nupa thlalak chu enin ka ti sup. Ka hmangaih lo chu a ni bik lo, amah erawh chu amah berin min ring miau si lo a. Lucy dinhmun chhiat lai ber khan pui loin ka kalsan thei miau bawk si lo. Ka la duh vang emaw lam ni loin a dinhmun khan a zir loh em vang zawk a ni. Lucy kher pawh lo ni lo se khatiang khan ka ti thoin ka ring. Keimah ngeiin in atang chhuak turin ka ti tih pawh ka hria. Ni e, ka thiam bik lo. Mahse khatia lungawi lo taka a awm reng kha Kei dawh thei lo ve tak khan ka ngai thei lo a ni ber ang chu. Ka bula phone ri ral ral ka hriat chuan ka ngaihtuahna atang chuan min ti harh chhuak zawk a. Ka en chuan Lucy a lo ni. Lak loh ka tum zet na chu thil pawimawh a nih ka rin leh si vang chuan ka chhang a. Ka nutei te khaw lamah kan zin a, ka hrilh lawk lem lo chiah a, kar lehlam chu min lo hruai thei ang em le? A lo ti zung zung a. A chang chuan a laka ka thatna hi a hmang tangkai leh mah mah thin ka ti. I thil tih zawng zawng min hrilh vek turin eng inzawmna mah kan nei hleinem. Kan office lamah tunlai chu kan buai deuh a, ka lo hruai hman lo ang cheu, tiin tlang tak chuan ka hrilh a. A mak e, tunlai phei chu min hmu turin i lo kal khat lutuk a, Bawihtea pawn a ngai tawh che nia, a lo ti leh zel a. A fapa ka ngainatna pawh hi remchangah vawi tam a la tawh. Kei pawhin chumi avang chuan ka hnaih duh tawh lo reng bawk a. Ka nupui hi then hlena amah nei tur anga min ngai anih chuan a ti sual chiang viau vang. Kei chuan nupui dang neih tumna ka nei lo miau a. Ka fapa leh a nu pawh ka tlawh hman mang loh lai a, in ina lo kal reng te chu engtin nge hman se min ti a, sumo in lo haw mai rawh u, tih leh dah ka rual a. Ka tawngkam chu a ngaithlatu tan chuan dawnsawn a nuam viau lem lo ang. Mi zawng zawng lawmna leh hlimna siamtu machine ka ni miau lo a, mahni tawkah buaina ka ngah tawh nen. Lucy te nufa pawh ka ngaihven hman reng tawh bik lo. Bakah Nora-i neih let leh ka duh si chuan ani hi hnaih tawh lo tawp ka duh. Kan inthen chhanah khan a tel ve miau a, min huat theihna tur thil tih ka duh tawh lo. Bawihtea enkawl ka duh thu ka sawi chhan pawh engtin tin emaw ka neih let leh ka rin vang mai a ni. Nu leh fa then hran hi ka duh lo ber a ni a. Lo inthen hlen dawn pawh ni ila, ka fapa a nihna avangin a nu laka tang ka la hrang kher lo vang. Ka kiangah a awm lo avangin ka fa nihna bo chuang lo. Bakah amahin kha leh chen a lo enkawl a, ka laksak chuan hrehawm a ti dawn lutuk. A ni inhrehawm a tih chuan kei ngei pawh inhrehawm ka ti ang. Ti lang lo mah ila, amah ka hmangaihna leh ka ngaihvenna te chu an bo ta tihna a ni lo. Darli velah chuan in lam panin ka inkhalh haw a. Vawiin chu ka chau riau mai. Ka lu na deuh bur avang chuan tumah pawh be lem lovin ka room lamah chuan ka chho ta zawk a, khumah chuan ka thu deuh hnawk. Kan tupa hi engtikah nge kan hmuh ve dawn? Hmu turin i kal reng a, min hruai ve duh mang si lo. Ka nu chuan a rawn ti lut bawrh bawrh a, kei erawhin ka chhang lem lo. Ka lu na lutuk chu tawng pawh min ti chak nek lo e. Kar leh ah i pa nen kan va kan ange. Phone atang ringawt a inbiak chu Bawihi pawh a ngaihdan te ni lo palh ang. A chhuah dan lah kha tun thlengin ka la lungawi thei lo. Khatia a rai laia i chhuah tir kha chu i ti dik lo tawp. Lo haw leh duh lo pawh ni se keini chuan sawi theih kan nei lo tawp. Amah leh mah chu a inbia ni ber ang chu. Ngawi rengin a tawng chu ka lo ngaithla a, sawi dik loh pawh a nei bik chuang lo. Engkim hi ka thiam loh vek a ni. Ngati nge khatia i indawm kun ngur ngur a? Ka rawn luh tir atang tawh ka tawng min chhang mai hlei lo bawk a, a tawpah chuan ka awm dan chu a hrethiam ve ni mahna. Ehe Bawia, i panga sa lutuk engti zia nge? Tunlai chu i thawk rim deuh a ni, damdawi ka han la nge lo mu rawh ti zung zungin min chhuahsan a, keipawh khumah chuan ka mu thla deuh hnawk. Tunah tak chuan ka fapa leh ka nupui ka ngai tak zet, ka kianga awm tura ka duh ber te an ni miau a. Nora i POV. Engtik nge haw in tum a, haw rih lo mai ula, cham ve reng ula, hei naupang te lah chu an inkawm ngaih bawk si. Chaw ei laiin ka nu chuan a ti a, kan rilru chu a inang lo tlang a ni. Huat chu duh tawh lo viau mah ila, keimah ah thik thu chhiatna la cham bang hian min ngaihtir thei der lo. Lehlamah unau kan lo nih ve na vangin khang hun te kha chu theihnghilh chu a hun viau tawh. Mahse mihring ka nih ve na zawnah Ka rilru tina nawn fo tu hi ngaihdam mai chu a harsa ve em atin a ni. In nufa chauhin in khawsa sia, nang lah hnathawh em em i la nei si lo a, kan ngaihtuah viau chauh a nia, ka pa in a ti ve thung a. An fa dik tak a ni lo tih hriat loh khawpin an ngaihsak a, hetiang kawngah hi chuan ka nu leh pa te hi chu ka fak ve thlawt. Theodoran engkimah min buaipui a, kan ngaihtuah awm lem lo. A pa in thlatin pawisa min lo thawn bawk a, Lucy-na tih chuan ka nu leh pa te nen kan inmelh tawn nghal ran a, Theodora chungchang a sawi chu sawi sual inti hmel pawh a pu lem lo. Theodora chuan engtin nge a tanpui daih daih cheu a, Mambawi nen lah inzawmna an nei tawh si lo. Ka pa in a tih laiin ka nu ve thung chuan, Mi tha tawp alawm an ni, an ni chhungte chu. Lucy pawh kan tana a mi hran loh zia an hria a, puih ngai nia an hriat avangin a chungah an tha nih chu. A ti a, thil nih dan dik tak hi hria ni ta se engtin tak ti ang maw? An fanu ang chiah an en chuan an fanu dik tak pasal a luah lan sak tih hre ngat se chu an rilru pawh a dang ve viau ang. Lucy te nufa chu kar khat lai an cham ve tawh a, vawiin lamah Aizawl lama let leh an tum nghe nghe. An awm chhung zawngin pangai tak chuan ka be thei hram hram a, ani erawhin Theodore nena an awm dan chu ka hriat loh hlau ni awm takin min sawi chhuah khum sek thung. Hetiang reng renga mize mak hi ka hre ngai lo. Sumo stand thleng chuan Lucy te nufa chu ka thlah a, Bawihtea a hritlang bawk nen ka nu chuan in lama a lo awmpui zawk tur thu a sawi avangin keimah kal ta zawk ka nia. Felfela Lucy fapa chuan min ngaina hman viau a, a nu in sumo chhunga a pawm luh lai te chuan mittui tling pamin min lo en a, ka leinat reuh takzet. Ate, Ruatruata nen lo zin vat ru aw, fiah mang lo hian a lo ti a. Ka lu ka lo buk khum nghat. Chutah chuan a nui leh ta vur vur reuh a. An nu te inmil lem lo mah ila, kan fate chu an inngainain an inkawm ngaih tak zet. An tlan liam thleng chuan ka thlir a, in lam pana ka haw chu kawngah ka mi rin loh lutuk mai ka tawk nawlh a. Ani pawn min hmu thut chu mak a ti ve tho a ni mahna, a ding dat mai. Tehlawl che chuan in lo zin tihna em ni? A ti a, min melh ngur mai. Ka awmna rei tawh alawm ka ti tha ve mai a, in lamah Bawihtea dam lo a awm a, ka rilru chu a hmanhmawh ru viau mai. Tunah tak chuan Joshua ka tawk chu hun lo ka ti tak zet. In nupa in maw? a ti leh a, ka fapa nen zawk kan nih thu a ka chhan chuan mak tih hmel deuh takin min en a, chu pawh chu ka ngai pawimawh zo tawh lo. Ka kal phawt ang, ka hmanhmawh deuh va min lo hrethiam mai rawh. Kan din ngawih reng tak avang chuan ka ti leh zung zung a, kal mai ka tum chu ka kuta a lo chelh avang chuan ka ding leh rih. Min la hua em ni? A tih sup chuan ka mit chu ka chet kual ralh a, ka hmanhmawh vang bak a ni der si lo. Huat chhan tur che ka nei hleinem, pangai taka ka tih chuan thaw huai hmel a pu. Min la haw turah ka ngai chiah a, ka rilru a nuam lo reng thin asin, a ti leh a, a hmelah chuan ka laka a lo khawsak tawh dan avanga inthiam lohna lo lang chu ka hmuh sak. Awm nawm lohna chhan tur i nei tawh lo a nih chu, tunah chuan a hmingin pa i ni ve tawh a. I fapa leh a nu chiah saw ngaihsak rawh. In inkar chu a lo tawp fel tawh pawh ni mahna, chumi avang ringawt chuan i fapa ngei saw i thlahthlam tur tihna a ni lo, ka ti deuh duah a. An nunah enrawlh duh lo viau mah ila, a hmingin ka unau nuin a fa hring a, ngaihsak loha a nam nul mai mai chu ka lo duhpui bik hauh lo. Ka hria alawm, ka fapa chu ka ngaihsak reng thin alawm. Mahse Lucy erawh ngaihvena ngaihsak chhan tur ka nei lo. A lakah eng rilru mah ka pu tawh lo bawk, a ti leh a. A tawng danah chuan a thin ka ti rim ta emaw tih tur khawpin a tawng bul hmuk hmuk khawp mai. A tha e, in inkar chu eng pawh ni se ka buaina tur a nih loh chu pangngai zet chuan ka ti ve leh a. Ka nunhluia thil thleng engmahin min tihbuai hi ka duh tawh lo. Ka fapa leh keima hlimna tur chauh hi ni ka duh ber chu. Ka kal ange ti lehin ka pensan ta a, hawi let lo mah ila min thlir reng anga hriatna chu ka nei tlat. Chu chuan ka awm a ti nuam lo riau bawk. Ina ka thlen chuan ka rin ang ngeiin Bawihtea chuan min lamin a lo tap a. Va pan hnaiin ka nu tak atang chuan ka chawi sawn a, ka khawngaih tak zet. Nangmah zawk kha kal mai tur a nia, rilru chi ai zetin ka nu chu ka ti a. Ka fapa min ngaia a lo tap chu ka ngaihtuah chiang a, ka thin zawn hi a na tak zet. A awm ve duh mai ka ring a, bakah a khawsik a awm deuh bawk sia, chuvangin a tap a nih kha, chiai lutuk tur pawh a ni lo. Ka nu thusawi chu ka ngaihdan a ni bik lo. Chiai loh tur a nih loh hi, ka fapa heti khawp hian a khua sik nasa a, chuta karah keiin Lucy te nufa thlah tur ringawtin ka chhuahsan a, hlauthawng aw khur dar dar chuan ka ti hlak hlak. Fate an dam loh lai chuan thil mawi leh mawi lo kan ngaihtuah hman lo a ni ber. Ka fapa khawsik chuan ka rilru a luah hneh ber miau a, mi hrang pawh ni loin i naute alawm i va thlah le, Bawihpuia pawh chutiang a hlauhthawn awmin a dam lo lova, i mak thin lutuk. Ka awm dan hrethiam lo zeta a lo tih leh chuan ka ngaihdan chin a pel ve ta. Hmaan atang tun thlengin Lucy hlir in ngaihtuah bik ziah. Ani saw nge kei hi in fanu zawk. Engkimah a tha ber in duhsak ziah, vawikhat pawh ka la vui ngai lo. Tun tum erawh ka fapa dam lo avanga ka mang an avangin ka sawi ve ta chauh zawk a nih hi. Tih khum tawn tawnin kan room lamah chuan ka fapa chu ka luhpui a. Khumah chuan mut tirin a thawmhnaw hak tur lum te chu ka la chhuak a. Amah ka thlak vek hnuah kei pawh chu inthlak ve sawk sawkin room atang chuan ka pawm chhuak a. Enge in tih dawn a? Ka nu chuan hriatthiam loh hmel fe hian a lo ti a. Ka entir dawn, heti ringawt a awm tir chu ka hmu thei lo. Ti leh in in atang chuan hmanhmawh zetin ka chhuak a. Kan in atang hian sub centre hi a hla ve ang reng bawk nen taxi chang chung chuan ka dinpui leh a. Kan khua hi khaw lian tak a ni lo bawk nen taxi service pawh panga vel bak a awm lo. Thingtlang tiin midang chuan an sawi mai zel a. Kei erawh chuan thingtlang chiah pawh ka ti lem lo. Khawpuia awm ang building lian tak tak a ding ve fur lo tih mai loh chu thil a awm kim ve viau a. Damdawiin ni loin keini chuan sub centre kan ti mai a. Helaia kan inentirna chu lian lo tak niin damlo satliah leh khawsik velah bak kan pan ngai lo. Zai ngai emaw nih chuan khawpui lam zel kan pan zawk mai thin. Rei loah taxi chu kan hmu a, kan tlan chhuak zui nghal a. Sawi tawh angin kan khua hi khaw lian lutuk a ni lo a, sub centre pawh motor chuan rei loah kan thleng mai. Keimah hlauthawngin hmanhmawh viau lo phei la chu kia kal pawh pawi ka ti hran lo. Ka hlauhthawn ang em em chuan a lo serious lo a, ka thaw deuh huai mai. Hritlang khawsik satliah mai a ni a, chu pawh boruak inthlak thleng vel vang chauh a ni. Nu nih tawh chuan fate tan kan hlauthawng hma bik a, thil chhe te ah pawh kan buai vek zel thin chu nih hi. Damdawi thenkhat min chawh zawh hnu chuan kan zo chu a ni der mai. Bawihtea chu damdawi an pek chuan a chhuak bawk nen ani pawh chu a harh tha leh viau tawh. In lam pan tura taxi kan chan leh lai chuan kan hmaah car pakhat hi lo ding a, a tir chuan ka lo ngaihsak mai lo thung. Car glass down a a rawn hawi chhuak ka hmu chiah erawh lo hmuh loh der thei pawh a ni lo. Nangni nufa chu eng nge he lamah te in ti a? Joshua chuan a lo ti a, ani pawh chu in kan thlen hma deuh lawk khan kan inhmu sia, eng nge he lamah te lo tih hman ni? Bawihtea hi ka entir lawk alawm mawle, nang zawk i ngei tih dawn, a mawiah chuan ka han zawt ve leh a. Inveng lampangah ka thian dam lo ka kan dawn a, lo kal ve nghal mai ula, pangai tak chuan a lo ti let var. A remchang tho bawk nen hnial lem lo chuan ka thu lut ve nghal hmiah a. Bawihtea a dam tha si lo a, taxi nghah chhung a rei awm tho sia, i lo awm chu a va tih zia, ka thut fel rual rual chuan ka ti a. A hun kal tawh te vanga han huat ngawt emaw, biak lo emaw tih vel kha a tulin ka hre miau lo. Bakah a rilru tet thlak riau va hriatna ka nei tlat pek. Naupang hmeltha chu ti ngei dam lo a, tiin ka fapa chu a fiam zuk a. A dam loh dan vel te min zawh zui zel takah chuan kan titi zui luam a, a chanchin te chu tlem tlem ka zawt ve a, ani pawhin engkim chu a sawi ve mai zel bawk. Zawh chi che a ni em chu ka hre lo a, mahse mak ka ti riau bawk sia, zawt tawp ta che ila a pawi lo ang chu maw? Pehhel zeta lo tih chuan eng nge min zawh tum chu ka zawt a. In pa nen hian in inthen tihna nge i lo khawtlan satliah? Ka rin loh lam daih min zawt. Kan inthen daih tawh alawm. Tiin pangngai tak chuan ka chhang let ve mai bawk. Umm, anih chu. A lo ko zing viau tawh lo che maw? Nui huk a tih chuan min koh ngai lo thu bawkin ka chhang leh a. Mi frank ve tak mai ka ni a, mi inzawhna min zawh chuan a nihna chin chiah chiahin ka chhang mai thin. Hei hi amah nena kan inzui thin lai pawha ka mizia a ni a, amah pawhin min duh chhan ber niin a sawi thin hial bawk. Engmah min zawh chhunzawm tawh lem lova, mak deuh erawh chu amah chuan a khi leh vur vur thin a, chu chu keiin mak ti deuhin ka lo thlek leh deuh ha zel. Kan lawm lutuk aw, i lo awm lovang tih ka hlau tak zet, kan chhuk rual chuan ka ti a, a bu deuh nghut mai. Remchangah ka lo la leng dawn nia, a nih phawt u, tiin ka fapa chu a nuih vur vur a, keipawh chuan aw ka lo pawh ve mai bawk. A lo len tak tak erawh ka ring lem chuang lo. Lucy nen an inkar a thil thleng tawh avang hrim hrim pawhin kan in lama a rawn inlan ngam chu a rinawm lo. Inchhung kan luh chuan ka pa pawh a lo thleng der tawh. Ka nu in chanchin te min lo zawt nghal luam a, Buitia erawh a pu in a la leh thung. Eirawngbawl a hun tawh avangin room lamah inthlak turin ka lut a, ka inthlak laia ka phone a lo rik chuan ka bag atang chuan la chhuakin min call tu pawh en hlei lo chuan ka chhang a. Vawiin lam eng e in tih a? Ka aw hriat than takin a lo tih chuan ka phone chu ka hmai zawnah chuan dahin min lo call tu chu ka en vat. Screen a a hming ka hmu chiah chu ka ner nang a, ka mi biak chak loh ber zing a mi ni. Ti ngei lo call a, a zawhna pawh chhang lo chuan ka ti hmuk. Biak chhunzawm leh chu ka chak awm tawh lo viau ang. Ka ngai cheu lawm, a sawi zawh rual chuan ka awih lo lutuk chu ka nui ro hak. Tute maw i ngaih a? Ngei awm zet chuan ka ti let zek. Tawngkam tha biak pawh a phu ka ti lo. Tu dang nge ngai se min ti a, ka nupui leh ka fapa mawle. Zawi fiah zet hian a lo ti leh a. A nun atanga min peih chhuak tu in tuna taka min ngaih thu a sawi chu ka thil awih loh ber a ni. Chuti nih chuan Lucy leh a fapa va bia la ni mai alawm. I lo phone sual a nih chu ka tih khum leh hmak. Hahthlak viau thin lo teh a rawn ti deuh hmuk a, ka chhang buai peih tawh lo, call chu ka off deuh hmak. A duh duh huna a nun atanga a paih chhuah leh a ngaih tur ka ni bik lo. Ka be tha awm a ka hriat loh teh reng nen mi a nam nul mah mah tawh. Min biak dan atang reng reng pawh hian min tham lo riau a hriatna ka nei a, chu chu ka duh miah lo bawk. Kan hma hun chu hre lo mah ila, tun atan chuan a nun atanga ka chhuah tirh lai ang reng khan ka rilru la awm. Kir leh tumna ka nei miah lo. Chu ei lai chuan ka pa in tlai lama ka nu nena kan inhnial thinrim dan vel chu a sawi a. Lucy chu nu leh pa nei tawh lo a ni a, keini in lo hmangaih a lo enkawl chu kan tih tur a ni. Chutih rualin nang chu kan fai ni a, a ni leh nang kan hmangaih dan cheu chu a dang daih a ni. Nang pawh i puitling ve tawh a, chu chu hriatthiam tum ve tur pawh i ni. I nu leh pa te i kiangah kan la awm a, nang kan hmangaihna che hi engtikah mah a danglam dawn lo. Chu chu hriain nang pawhin Lucy hi khawngaih zawk la. Tunah phei chuan fa te nei tawh a, ani phei chu amah chauh a enkawl a nih saw. Keini talin kan ngaihvenpui loh chuan an khawngaihthlak lutuk, ka pa chuan a ti dap dap a. An makpa ni thin ngeiin a enkawl tha tawk tih hre ve hek lo le. Engkim sawi vek mai chu ka duh a, chutih rualin a puitlin loh thlak riauin ka hre bawk. Anmahni ngeiin an hriat chhuah hun a la awm ngei dawn a, chumi hma zawng chu kei pawhin engmah sawi ka tum bik lo. Eina vel ka tihfel zawh vek hnuin sitting room lamah chuan ka va thu phei ve a, ka nu chuan ka pi leh ka pute zin chu phone in a lo bia a, kei pawh chuan ka be ve a, min duat thin ber tu na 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 chu ka ngai tak zet. Phone a ka pi leh ka pute ka biak lai chuan kawngka a lo in kik karh karh a, ka nu in hawng tura min tih chuan tho in kawngkhar lam chu ka pan a. Ka hawng chiah chu mak ka ti ngei mai. Tun ang hunah ka lo beisei miah lo. Ni lo, a lo kal ka ring miah lo zawk. Ka lo lut thei ngem? Nuihzat hmel zeta tih chuan harh chhuak thutin ka tawlh sawn a. A lo lut tlang mai bawk. Sitting room lamah chuan kan inzui phei a. Ka nu leh pa in Joshua an hmuh chu mak an tih hmel ve viau. Nang i ni maw? Lo leng rawh. Ka pa zawk chuan a lo ti vat. Ka nu ka melh chuan ani pawhin min lo en ve chiah bawk. Kan zavai chuan kan thu ngawi thap a, sawi tur a vang ve bawk em atin a ni. Lucy te nufa i be thin em? Ka nu chuan kan ngawih reng hnuah chuan a lo ti a. Joshua chu ka melh nghal vat. Be lem lo e, mahse pawisa erawh thla tin ka thawn thin thung a, ani pawhin pangngai tak chuan a ti ve mai bawk. Koh emaw pawh i tum miah lo em ni? Ka nu bawk a ni. Ka pa chuan mitmeiin a lo khap vat a, a nih tur ang erawh a ni vek tawh thung. Ko turin inneihna mumal pawh kan nei si lo va, bakah inneih suipui tura ka kal tum pawhin min hnial fit thla thak alawm. Zangkhai zet chuan George chuan a chhang ve mai zel a. Ka nu chuan engmah zawt tawh lo se ka ti, a tan tak pawh a nuam bik lo vang. Chutiang lam reng reng pawh kan hriat ve loh, kan rin danah chuan nei duh lo hrim hrim zawkah kan ngai mai alawm. Ka nu pawh chuan a tir ai chuan a tawng pangai ve ta deuh. A hretu tan pawh dawnsawn a nuam ve deuh ang. Karah fa an awm tawh a, keini lo induh lo mah ila kan fa tal chu nu leh pa kara sei lian tur chuan ka duh. Chumi vang chuan vawi tam inneih ka sawipui a, mahse min hnar zel chu nih hi. Kei pawhin chuti na nana chu ka tia, ka ti lui duh ta bik lo. A tih leh chuan ka nu pawhin sawi tur a hre tawh bik lo aniang, a ngawi ta daih a. An lo rin danah kha chuan Joshua hian nei a duh lo hrim hrim a an lo ngai ngei ang a. Mahse chutiang ni lovin Lucy zawkin a lo duh lo zawk lek si. Kei tak pawh hian Joshua thiam lo a ni emaw ka lo ti ve bawk. Inneih a duh loh ber te chuan i thiam lo a nih loh chu. In inthen danah a lung a awi thei bik lo pawh aniang e. Ka pa chuan a ti dam dap a. Nia, keimah pawh ka lo dik tawk bik lo aniang. Mahni inthiam pawh tum chuang lo chuan Joshua pawh chuan a ti ve leh. Tuna kan boruak chu a rit ru riau a hriatna ka nei. A thu hrimin i lo leng ve teh daih sia mak ka lo ti ve deuh. Ka nuin a tih chuan ka melh vat a, ani erawhin Joshua ngawt a melh thung. Nia, Hlutei te an lo zin ve sia ka lo kan ve zuai a nih hi, a ti a, ka nu chuan min lo melh ve ta chauh. College kan kal ho vek thin alawm, chuta tang chuan ania Lucy nen pawh an inhriat, ka ti zung zung a, Joshua chu ka melh pah ran bawk. Kan khua i ni ve tih pawh hriat hman loh khawpin helamah i awm tam lo a, kei tak phei chuan ka lo hei leh hman che, ka pa in a lo ti ve thung a. Joshua hi chu a tet te atanga Aizawl lama awm a ni a, kei nen pawh khawkhat kan nih vanga inhria ni lovin zirna avang thoin kan inhre zawk. Leng rei lovin Darkawrik hma deuh chuan haw a duh thu sawiin a ding hluai a, kawngkhar lama pan chuan ka zui ve vat. I lo leng a, i ti lawmawm lutuk a nia, muttui le. Pawnah chuan inzui chhuakin ka ti a, ka lamah rawn inherin ngun zet hian min melh a, Pasal neih leh i tum em? tih thut chuan a zawhna chu ka rin loh lam daih a ni. Tum lo, fa pakhat ka nei tawh a, ka tan chuan a tawk viau a ni. Ka rilru dik tak chu ka sawi a, a bu deuh nghat. Rei deuh tawh mahse tun thlengin i chunga ka awm dan avang khan ka la inthiam thei lo. Ka lo aa ngawt mai. Ka bulah pangpar tam tak a awm laiin kei chuan lehkha siam mawi chawp pangpar zawk kha ka lo thlang a, thil lem chuan rei a daih tak tak lo tih ka hre chhuak a, mahse pangpar tak tak zawk thlang turin ka tlai tawh si. Tih pah chuan hnuai lam chu a bih ngur. A thusawi awmzia ka hriat chian em avang chuan lo dawnsawn dan tur ka thiam lo. Ka hun kal tawh ten min tih nat tawh lo zia min hriat chian tir thung. Khang hun te chu ka theihnghilh vek tawh alawm, nang pawn theihnghilh tawh rawh. Inthiam lo taka awm reng turin ka duh bik lo che nia, tiin ka rilru dik tak chu ka hrilh a, thaw huai hmel a pu. Tun thleng hian ka la theihnghilh lo che. Vawikhat chiah min pawm leh duh la, ka tihsual ngai kha ka tisual leh tawh lovang. I kiangah awmin i tana mipa rintlak tak nih ka tum bawk ang. Beisei nei zet hian min melh a, kei erawhin tuna a thusawi tak te kha Theodora sawi ni ta zawk se tih ka lo ngaihtuah daih thung. Vawikhat chiah khatiang thu kha sawi ta se he thinlung hi a nem leh mai lawng maw? Ka ngaihtuahna chuan ka hrawk a hnawh tawt et et a, ka ṭa rawn chhuak ringawt bawk. Josh, nang leh kei chu a rem tawh lo, nang pawn a chhan i hria. Tunah chuan ka unau nufa papa i ni a, chutiang chauh chuan kei chuan ka en reng tawh ang che. Nang nena inzawmna neih leh hi ka duh tawh lo, chu chu nang pawhin i hria. Tunah phei chuan midang nen fa hial kan neih tawh hi. Ka ti zui duah a, zanin chu engtizia nge ni dawn ni? Ka thusawi apiangah Theodora hlir chu ka hre chhuak tlat pek. Kei chuan i nihna ang ang hian ka pawm thei che. Tunah i rilru hneh thei lo mah ila, ka tum ang. Ka bialnu ni tura ka sawm lai che pawn hun rei tak ka nghak thei che a, tunah pawh ka thei leh em em ang. Tiin ka chhan let hma hauh chuan a pen sawn a, hun kal tawh leh tun hun hian in an nan nei lo. Ti sepin kei pawh chu inchhung lamah chuan ka lut zui ve a. Khati zawng kha zanin story. A lo ni leh ta a, min lo ngaihthlak sak tu zawng zawng chungah ka lawm em em a, tin a like leh share te min lo tih sak tu zawng zawng chungah khan ka lawm a. Mahse a ngaithlatu zingah hian subscribe lo hi a zah ve dawn lai hi in la awm a, chuvang chuan khawngaih takin min lo subscribe sak ve turin ka rawn ngen leh cheu a ni e. Subscribe hmeh kha chu thil har tak a ni lo a, hmeh zawk kha a ni mai a, chu chu ka rawn ngen ve cheu a ni e. Min lo subscribe sak leh chuan ka lawm em em dawn a ni tih kha ka rawn sawi nawn leh a ni e.